Yan sui chuan Mr. Menga chu a hna changa ban a du thu a shila. Mr. Menga chuan engwanga ban du nge ti a zo chuan a hma a an client a ke ti kan sak tu Miss May Khan a hnuaia comics zia ka thok tur an zonga alim zia submita na chu dil ve turin alo soma direct chuan lu theilo ma se in puacha a du thu a soya Mr. Menga chuan an lakma hawa a hna ban san chu tlingle talo si se engkin ngei ti yang alo ti a Yan sui chuan a thei to pa chwa do na alo tlin lo pon kongdang omle mai tur thu chu soyin ano panlai changin lemzi atuin ana tho chak berani boka ti chin ve reng reng atum thu a soya Mr. Menga po chuan a ban na chu lo pom sakin chuta atling lawani chuan a hnuai thok turin engtik lai po a office kongka chu a in hon reng thu a soya Yan sui po chu alom ve le a thopui nu chuan an office ko thleng thla in Mr. Janga chuan a motor nen chuan alo ngak renga a bung roken te chu lo lak sakin Yan sui thopui nu chuan Mr. Janga chu Yan sui ka zenemu ala ti char char wangin zanja ei puya alo som ve bok Mr. Janga chuan a man lo thu le ti tur dang an nei thu chu soyin Yan sui chu a ka zen ni lovin anu pui zok ani thu chu a soya an thopui nu po chu a chong le Mr. Janga chuan Yan sui kuta ka in a motor lam chu a pan pui zui an thopui nu po chuan a en liam ve ta ringot in lama chuan a comics thelu tur boy puin Yan sui chu a bengor ve le a ril ruwa a lu lo deuh chang le zia dan tur a sha lo te chuan Mr. Janga chuan puin yu ate chu a biak ti ra actor alo ni na la ya character sang sang a sheboka Yan sui po chuan a hlok pui ve thei le chuti lai kara chuan in ngai zonga in du ton ve ve to chu in kis chak na tharau chu an dong ve le zeu thin boka Yan sui chu a comics zia a thelu ni po chuan Mr. Janga chuan kalpui thlapin in chung lama a om chung zong po chuan building po na chuan alo ngak ngat ngata Yan sui ngui ba ma lo chhuak a mu chuan atling lo ani ringin hnual pha lo tur chuan shilin hun chadang ala nei va tur thu te chu a shila a hnem zui mol mol Yan sui chuan alo ti der lek hini in atlin thu le na chu a mu a zom ngal tur an ti thu a shil ta thu chu Mr. Janga po a chong ve le Yan sui po ana tho chak chin em a thok thei tur chu a hlim ve le bok semester thara anzir tur vel Mr. Janga ten office an soi hau nak nak la yin kong kalama chuan thuron soyin semester thara changin zirti tu thar an nei bel don thu soyin an kaulut zuya chunu chuan in hmel shat tir na neyin a hming lin chu chu ani te a soita ka chuan Mr. Janga chu a hoi ve ta wata an pani chuan anin endana an voi khat in mu na chu ani lo te a chiang viau bok Yan sui po ana thona thara chuan Miss May chuan a comics zia perfect and casual chu ngai nomati in adu zong tak ani thu le a full anga lek to thu te chu soyin Yan sui point angai dan te chu azot le ta a tuina takani bok nen a phur ve hle a boss la alaka cha in a fel box si a tunlai a khovel chu a wow khop mai in lama po chuan a bengorin Mr. Janga po chuan Yan su in a ril ru zong zonga na a thoka nuama ti mel chu mu no mati ve hle an office lama chuan a comics zia a zo tak chu en ho na nein midang po chuan cha an lo ti hlom hle Miss May chuan an comics chwale turatan Yan sui zia perfect and casual chu athang zuya Yan sui po chu a hlim ve viau Mr. Janga chu kolin a comics zia kar thara changa publish tura an boy pui chan don thu vel chu phur fe in a shilve a Mr. Janga la in alom pui thu so in na khoilak lo anei thu a soya
in lama in mutura ti in ada tadaya yan sui chuan makati hle a u chu bele in a shili a u po chuan lumpuina thu soin na a khoi thu bok soin ada san le yi chu bele in yi poin alompui thu soin class nei thu soin ada san le a yan sui chu a phur ang le lom anga ami biak ten anlo support ve lo ni ya ain sha ta wang chuan angui pha vek le ngal in lama chuan ama te ho in turla in a room lam chu apana anau te lembula chuan zwal kawin atana hun lutakani a mangai le chan cha te zong zong an buai vek le tu man an lom sak lo te chu aphun nya a pon lama Mr. Jangale midang hau chuan surprise tumin an lo ngak chapa yan sui la in engma shewe hek lo chu a comics zia a phur na le khatyang za chwatir tu chu Mr. Janga ani thu le anin kis masak ber chum kha angai twa chwa chin thu te chu asoi tamul mola pon lama Mr. Janga chu midang chuan an lo en shek shek mai Mr. Janga po chuan ti vak ngai na chu a shat me lo khop mai thudanga soibel le ma in Mr. Janga chuan tukver hongin a in lan ta wata yan su in Mr. Janga mu thut chuan a chhong ve hle chuta a chan te chuan run surprise ve le in an vaya arin lo dewa a mu chu a hlim hle a ti chuan an vai chuan a comics publish tur chu lomin hlim takin zan hun chu an mang ho ta bok yan sui comics po chu mi pui chhar thei turin an tlang zar ta a rin ange yin mi chhar du zong chi takalo ni bok nen ni rei lo te chung po chuan chhar tu anga man hle a yan sui pon chu ti taka a comics zia mi in an ngai na chu a lo hlim ve hle a mase company pakhat ne na changin lawyer le kha dongin a comics zia chu a copy a run po in kumliam talama an hnuaya comics ziak thin zia ne na a thu chen khat le a thon thuwa character chu a in angti in khinan tumna le kha chu adong nol mai Miss Mei le yan sui chuan a chin fel sak thei takin ti in lawyer menga chu an ron ve a yan sui u le Mr. Janga po chuan boy puin yan sui chu an thlamwan ve reng boka Mr. Menga chuan yan sui chu midang se a copy chu ring lo ma se a lo king tu company te comics nen chuan in an na tam tak anei thu soin comics pakhat zok ziak tu ne na in mu a ti pal thilani thuwa in berema case nu kirtir tur chuan thu a lo rona Mr. Janga chuan comics ziak tu masabiak po theina tur te chu zon puin yan sui po boina ato po in amal lo ti in sha in alom ve hle a vanei thak takin company le lam writer po chuan lo mu in mu chu adu a in mu na mun tura chuan yan sui chuan alo ngak renga chuta chuan Mr. Janga chan nu Miss Limika alo kala ama chu comics ziak tu kha alo ni renga kum engi mut chen aliam to a ano pan atla ya azia ni thu le atana mi poimo tak be chana azia ani thu te chu soin yan sui zia po alo chiara in angve de uma se a copy ani arin lawangin case po an company te nen lama chuan lale le turin alo ti vek to hi alo ni a yan sui poin a copy lo chungin azia ang deu alo zia ve wang chuan ngai dam te chu adila ani po atana mi hlutak wanga chu comics chu ziak chuak thei ani thu te chu alo soi ve boka alandan chuan anni pahni hi an comics sa changtupa character hi Mr. Janga be chana anja ve ve wangin a in angani mela mase female lead lam adang lam le tak wangin Miss Limi po hian a copy ani a ring lawani mel in lama chuan Mr. Janga hne na chuan anin biak rem thei thu soin Mr. Jangan a fel viau ani mo lo ti chuan mei che mel chale fel dewani a ama Mr. Janga ang maya mei che perfect ani thu te chu soin Miss Limi chu a fak le a
yan su in thil thlum lam ei tum chuan Mr. Janga chuan a taksa hrisel na ata na a that lo thu chu alo soi le man mu yan sui chuan aka ada in Mr. Janga chu ei ve turin ati a hrisel lo ti reng chungin ani po chuan alo nar thei le big top si lova chumi pa chuan an kiss le zeu khera School lama Mr. Janga le Miss Limited chu an tho puiten an no pan lai changa lawin kom to an ni ti sha in ngai zong china nga yin an love story chu chun som le tur chuan fiamin anin me an ti thu te chu an soi lua ma Miss Limi po chuan abe sei ruk ve reng thawang chuan alo hlim ve le ma se Mr. Janga heroin chu tianga chhai chu alo du vak law a tho puite ma a chuan nupui nei to thu chu a soi tamaya an vai chuan a chong hle a chan po kha ti chen kha nupui nei ti a zep char wang alo ni Miss Limit chuan Mr. Janga chu zuin eng tikin nge nupui chu anaya zota Mr. Janga chuan ala rei lo thu soi chuan anin kom chin lai kha chuan kum som thum panga ani ma chu nupui nei atum lo ti khan soi si a tiya a zo chuan Mr. Janga chuan atum ngai bik lo thu le anupui chu aron lang thuta a thlen mai thu chu a soya Miss Limit chuan chu tiang taka inun thak dang lam tu chu eng ang mei chia nge ti in a zot le mei chepa ngai ve mai le boy na tok reng ka chan puina mamo reng mi ti in Mr. Janga chuan lo changa Miss Limi le yan sui chu bazar dunin anin mil ta phian bok nen anin ngai na ta hle a yan su in a comics a zia chan pa chu a du thu a shil toem ti a zo chuan ala shil lo thu le shilatuma ma se nupui alo nei to ti a sha chwa le thu te chu a soya yan sui po chuan alai nat ve le ti chuan thil in dunin an ti a Miss Limit chuan Mr. Janga chu Mr. Perfect ti a kawang chuan yan sui po chuan a shebik lawa an no pan la chan chin le ata na apoi mo chin zia te eng tiklai powa anom dun reng chin thu te chu soyin ngai zong boy pui lo deuh chi ani wangin alo ngai chom ve chara ma se a feelings te shil a in pe meu chuan alo tlai to thu te chu soyin yan sui po chuan a thiam ang tokin alo nem ve bok Miss Lini chuan Mr. Menga chu mu in Mr. Janga nupui nei chungchang le anupui chu eng ang mi nge ani ti te chu zotin a ril ru chu ana hle a Mr. Menga po chuan Miss Linin an no pan lai changin Mr. Janga a du ru to ti lo sheve in a khongai ve le Mr. Jangan aruma in ngai zon na lam in ziana le khabu chher lai chuan yan su in kongka lo kikin rang fe in athuk rungal wata yan sui po chu ron lutin Mr. Janga chu tlon deuh takin du tak ti te chuan ron kau vel Mr. Jangan enge du alo zo chuan arin lo tewin a first kiss tu nge ti azot ta thut Mr. Janga po chuan chan ngai na chu shelovin angoi renga yan sui chuan beidong fe in nang chu I upato a I lo nei cheu bi kang chu ati lai chuan Mr. Janga chuan yan sui chu a first kiss ani thu chu alo soi ve a yan sui hlim talituk chuan khuma bo betin a fo pa atan po a masaber ani thu te chu a soya ama ta chi ani thu te chu a shil taluam chuta an khum ru talituk chu makti in ena Mr. Janga le khabu thu ru khau chu mu in a hlim lutuk Mr. Janga chu kiu te ti boxi Mr. Janga chuan du tak ti ya akau khan in ngai zon a changin bung tharan kaya nu pa tak tak an ni anga yin ma an son theinan an kal zel dan tur alo zir mek thu le chu wanga le khabu chu chiara in zir ani thu te chu asoya yan sui po chuan zir zel tur ati in hun thol ka peang che te chu ati a chwa san ma chuan fob le zewin room chu a chwa sana Mr. Janga pun anin kiss masak ber ang maya feelings ala nei ve zel chu makati lutuk
Yan soi chu college a yi mutur chuan kalin chun thil ei tur chuan an chuak duna Mr. Janga po Miss Liminen an project chungchang soidunin campus a chuan an lawin zui ve mek bok chutia an ti ti lai chuan an hnung lama motoron tan chuan Miss Lini chu su chepin Mr. Janga chuan alama alo pot son vata chutia anom lai tak chuan yi le yan sui chuan lo mu in yi chuan Mr. Janga chu a kau vata an pali chuan in mu in Mr. Janga chuan engma sheve heklo in mel shat tirna te chu nein yan sui chu anupui ni thu te chu asoya yan sui le Miss Lini ero anin mu chu makan ti le a khati chen in mu a an chan chin an lawin shil ton chin le an comics an zia chanami ve ve chu mi pakhat ni in Mr. Janga ve ve ani ti an sha chuak chu nuam lawan ti dun le a yan su in Miss Limi mi padu ngoi ngoi chu Mr. Janga ani ti asha chuan she omati hle a le lama Miss Lini poin yan su I pasala ni ti shemya lawa Mr. Janga adu sia alawin puang vek to si chu nuam lawati ve hle bok in lama an le nu po chuan yan sui chu a oma nuam thei lawa Miss Liminena an thulan soidun to te angai to a she omati boxi Mr. Janga chuan thil thleng omle omlawa zo chuan engma a omlo thu soin a chau deuh thu chu a soya ha chol tura a room lama pan chu Mr. Janga chuan kaule tin yan sui mi ze zoi oi talutuk chu adam lawani te chu ringin a pang te chu a khoi saka yan sui chuan Mr. Janga hna chuan Miss Liminen khan anin case tuem ti chu azota a chan po Miss Limin ami padu deuh chan china soi khan voi kha chu a case thu a soya nizan khan Mr. Janga khan a first case ani ti a soi boxi a Mr. Janga chuan do ta shilani chu a ring deu Mr. Janga chuan tipal thila voi kha chu a thlen thu chu a soya yan sui chu a ril ru lo na lutuk ani chuan tinge nizan khan I first case kani thui soya atile ta Mr. Janga chuan atan chuan a masa berani a Miss Liminen kha chuan tipal thil liao liao win zirna awanga akal san don khan Miss Limin abianga akisa akis don ti po a sha lok lo thu te chu asoya ngai dan diklo nei lo tur chuan shilin atan chuan yan sui chu a masa ber ani thu chu asoya yan sui po chuan a sha thiam thu soi ve in a ril ru la nuam chia lo ma se atlai to bok nen mu ha dam tur chuan ti in a ru ma chuan a lu sana Mr. Janga po ril ru nuam vak lovin a room lam chu apan ve ta bok zana po chuan yan sui chu mu hil thei lovin Miss Limi laka chuan in thiam lo na riawa nei bok nen aril ru ti thoven tum chuan thau chuakin chhun lama an bo rak ngai to in alim ziana chuan a ziak chuaka zinga chuan yi chuan la phone harin thilman mo thlak tak soi pui tur nei wangin ama mutur chuan ron ti a Mr. Janga po chuan an tuk chuan tur siam zovin yan sui kawatum chu anin tok chota thilman mo thlak tak ti tur nei thu soin yan sui chuan a chwa san ta thau yi nen chuan in mu in yi chuan abial pa nen anin chen nu in lina nen anin deita mase abial pahlui zokin ron bele in anin chen chan kha sha swalwanga ni ti a sha chwa thu te abial pahlui chu ala du lu toka mase lina akhongai thu te chu asoya aril ru bai thu te chu alo shila linan abial pahluin ala ron bechin ti a sha ta wangin thin rimin in chena ro thu te chu asoya yi chuan lina chu angai dan ringo takal pui wang chuan a thiam lo hle a yan sui poin Miss Limi first love chu Mr. Janga ni ti a sha chwa thu te chu soi ve in an chan dun chuan an thil ton chu anin shil tona an ril ru chu abai dun viau mai yi chuan Mr. Janga chu bia a zanra toi to ka siam don thu shil turin le ho ma tur chuan ati a
Mr. Jang apo skula omlai chuan yan suin ron texin zanria alo siam sak tur thu le a ho ma theile theilo thu chu a ron zota ma se Miss Limin zanria an chan thum ei hawalo som to wang chuan an bulla ei ve mai tur chuan a som ta zoka yan sui chuan an bula ei chu do lo viau ma se yi chuan kalve ngei tur chuan ti luin yan sui phone chu lak sakin a reply sak ta maka zanri ei chwa chu a rem ti thu shilin in la nei to fashion du tak ti te chuan reply vel yi chuan Miss Limi ai moi nge nge yangai ti in yan sui chu thomna thar lei turin a shwai chwa ka yan sui chuan chu ti lo viawin a poisa chu ren viau ma se yi in a ti lui tlat wang chuan a nyal ta big lawa zana chuan an zanria eina tur kota chuan Mr. Jang a chuan lo ngakin yan sui po chu a ron thleng ve vata atlai wang chuan thupa te choi luamin anin zui luta until eina turu man thleng chu Miss Diminen chuan an kor hak chu alo la in ang chia zui nen nuam lo chu an ti dun hle a until ei turan order don chuan Mr. Menga chuan Miss Limi chu order turin a ti a ma se Miss Limi chuan yan sui zok chu alo kya na Mr. Jangan a ei tur po order saktel tur chuan a ti ve bok yan sui chuan orderin a sup order chu Miss Limi chuan Mr. Jangan allergy nei ti alo soi vata yan sui chuan alo sha si lo shi om ti mel za chuan Mr. Janga chu ena a du chu order mai tur a ti po chuan Mr. Janga chuan a poi lo thu le a thil duanga piang chu order turin alo ti a yan sui chuan order zom le in thil thak lama order le chu Mr. Jangan thaka ei theilo thu bok chu Miss Limit chuan alo soi le a yan sui chuan chu tiang engma alo sha si lova she om chu ati to lutuk Mr. Jangan ne na chuan in lama po thil thak deuh deuh ka siam zia sia engmai soi ngai si lova kalo shi lova ti in a in thiam lo ru hle a Mr. Janga chuan ama chuan ei theilova ma se ama wangin a ei thei to thu soin angai na zong chu a du chop thei vek thu chu alo soya Miss Limit chuan alo thik lutuk to Mr. Mengala in Miss Limit chu alo khongai ve bok si borak thlak nan a ei tur chu orderin Miss Limi du zong te chu azota Miss Limi ero in yan sui le Mr. Janga te lam ringot chu angai vena Mr. Jangala in yan su in shi omati hlawin a chair te chu yan sui bula son na yin midang ngai ven lem lawin yan sui ringot chu angai saka nuam lawati hlawin a bereng bok nen Miss Limit chuan chu tianga Mr. Janga mi zia yan sui wanga a in thak thleng chu makati in a thik ru hle a an ho don po chuan kar kong ka te chu hon sak khapin yan sui chu a chut lu tira anin thafel nu chuan yan sui le Mr. Janga tlan liam chu Mr. Menga le Miss Limit chuan an clear liama Miss Limit chuan Mr. Janga in thak dang lam chak lu tok chu makati thu soin Mr. Menga chu nang po hian yan sui kha I du ve ti ro I enda na chang khan ka she thei ti in a zota Mr. Menga chuan an no pan lai ang che in yan sui chuan Mr. Janga zok chu a thlan thu alo soya Mr. Menga hian Miss Limi hi alo du ve chen thawani mel Mr. Menga motor la tur akal son tur chu Miss Limit chuan zo na zo tin Mr. Menga po chu ading chota yan sui le Mr. Janga hi konchak wanga in ne ni empty in a zota Mr. Menga po chu a chong ve le Miss Limina sha chan po yan sui comics zia perfect and casual kha alo chiar ve china yan su in Mr. Janga ne na anin ton chau dan ti ya alo shil to wang khan kha comics kha annun dan be chana azia ani chu aringa kha comics sa khan konchaka in nei ti a in zia ka Miss Limi po chuan a ring nge ta mia Miss Limit chuan yan sui chu a fale in mu puya somin an pani chuan anin mu a Mr. Janga nen anin nei na chu konchak wanga ni le ni lo chu zo chiangin Mr. Janga pu wanga in neim ni in ni ti in a zota
yan sui pu chuan thup the ni to lo ti sha in adik thu chu a soi ve mai Miss Limit chuan yan sui chu ala naupanga chutiang mai maya anun ti chilo tur chuan Shelin Mr. Changa chuan alaka eng feelings ma anei don lova a chan po mana changin a hun man chaudan tur hi a chut lok sa veka chu wangin kumsum thum panga a mei chelam ngai to a nupui pa ngai tak nei atum cha tho te chu a shila apo wang chawa nei ni a chu wangin Mr. Changa nin anin kar chu ngai to chaturin a shila atlai ma in Mr. Changa chu kalsan tur chuan a ti zuya yan sui chuan alo pombi khau law Mr. Changa le ke hian kanin mamo ton ve ve wangin tiang thutluk na hi kan siama ati a anin ngai zon na chu eng ang po ni se Mr. Changa chu apasala ni a eng ang inzom na po ni se annu pa in kara lawin ro lo tur chuan chatakin a shillet ve boka Miss Limit chuan yan sui chongdan le apuitling talutuk chu makati hiala in lama annu pa arungan boldun lai chuan yan sui chuan Mr. Changa chu anuna alo lan ve ma khan a ma huna enge lo plan lo ka zota Mr. Changa po chuan chatta ka shilve mayin ma se khang kha chu alo swang to lok mai mai ni a tun huna chuan yan sui chu ata na poimo ber to thu alo soi le ta yan sui po alim ve le chuta in nai taka dinga anin kiss chep lai chuan Mr. Changa phone chu aron ri a an top le chot poyanti me lutuk Mr. Changa chuan yan sui chu a phone lak chwa saktur chuan ti in an en chu a tho pui nu Miss Sheni kha alo ni a an project khoi ho wangin mundanga ria chwa an nga ya ma se Mr. Changan ria chwa adu lo wangin project a changin alowin nuk doka Miss Sheni chuan yan sui wangem ni ti zotin atira changa boy pui tu berani a ha taka alo boy pui to chu a top khar pui sham tur chuan somin in nu dok lo turin alo bia a Mr. Changa heroin alo pumpui lem lo yan sui chuan anin biak na chu alo sheve vek bok nen nuam lawati hle a yan sui chuan ama wangem ni ti azola in ani lo thu le ngai to boy lo tur chuan ati le ringot si yan su in Mr. Changa ruma athom no pek sak mol mol lai chuan Mr. Changa chu ron lutin engwangin nge athom no pek sak te in zota yan sui chuan Miss Sheni thu soi kha ashat ve vek thu le project wanga ra chwa turan nei ti ashat vek thu te chu soin ama wanga ati tur chul phalo tur chuan ashila Mr. Changa chuan apole ama bula hun tamzok mana du wanga ni ti ya soi po chuan yan sui chuan alo hnyal ve vat imalam hun man dan tur I chut lok sa vek ti ka sha a keima wangin tamzok chu akal dik to lo ti po ka sha ithil ti tura har san thlen tu chani hi ka du lo ang bokin keima wanga iti tur iti lo pha fo chuan ikianga umpo ka in thlasung mai dona no pangchia po ka ni to lawa ngai to ka ngai lawanya chu wang chuan he thil hi tingei la ka du ti in lo changa Mr. Changa po lim ve hle chuta lungchim tak chuan in fop le wangin an laklo lai takin an kongka chu anon chum ri burbura zana tlai to bok nen makti in anin en hau mai kongka lokik tu chu yi le ka lo ni lina te dam do ina akal thu le nurse pakhat nen kut in wana an oma mu thu te mei chedang du anei wanga in chen rot ani thu te chu soin aril runa chu a chap war box si zana tlai to bok nen Mr. Changa la in an muta hun to ti in yan sui chu alo signal ve reng bok yan sui chuan hun tlem te pe tur chuan signalin yi chu thlemin lina chu a hau tur thu te chu a soya Mr. Changa la in engma sha chiang masalawa ngai dan siam lo turin alo shil ve bok yi ro Mr. Changa thu soi wang chuan a chap war sawa lina ain ama chu adem zo ka angai wanga lo ni Mr. Changa toile tura kal hla chuan yi chuan zan in chu abula ria ve lo dila ama chawa om chuan thil ni lo ngai to in amu hil thei don na shelawa chu wang chuan abula ria ve chu adila an soi lai mek chuan Mr. Changa chuan
tui kengin alo sheve a naupang chia alo ti lutuk tui pek rual chuan yi chuan zan in chu yan sui bula ra ve chu alo di la Mr. Changa ero in a rem ti chia lo chu a tui ken po chu a tha lok thei lo yan sui chu lo in rol vatin aria chu alo phal saka Mr. Changa ero angai dan chu alo ni lo lutuk zana chuan yan sui ruma an chan dun chuan omdunin yi la aril runa chu amu hil mai thei lo a chap le fe chin yan sui chuan hnem ve molin lina chu abyak tur thote a soya Mr. Changa chuan message ron thonin abula motor chuan alo ti a yan su in nui vera a charla chuan yi chuan lo bele thut si yan sui chuan a hnalam chuan lamin Mr. Changa chu yi muthil ve le a in son tur thu chu a shila Mr. Changa point nui sukin alo nga tur thu chu a soya yi mu hil to emoti a yan sui tho son mai tum chu yi chu alo har le si a khoya kal nge tuma zo le chuan yan sui chuan lumati wangin a chulok ti in alo changwat mu chale in Mr. Changa message chu reply le in a man chep tho chu a soya Mr. Changa po a muthluk mai lo nan ti in khuma te chuan yoga ang te chuan ti in alo in concentrate vel yan sui chuan yi chu amu hil tu empty chian le in tho san le chu atuma yi la chu a tho ve le a har zel mai bok si yan sui chu a beidong to lutuk Mr. Changa la amu chuak to yan sui lo kal hun la nga du bok si wang chuan khum chunga exert te chula in alo in ti har vel push up te chu alo be na samai yan sui chu text le in a reply thei ta reng lo chu beidong fe in khuma chuan a let thlat to pa le lama yan sui po yi na a kwa bet tlat bok nen tum lo dewin alo mu thlu ve dai hi alo ni a Mr. Changa te po an project wang chuan an zin chuak ta nge ya nan tho mol lai chuan Miss Limit chuan in turun le yin Mr. Changa chu a special big run le sakin an tho puite chuan an chai sap sapa Mr. Changa ero in a hlim pui ve chia lawa an na khoi lai zo wa ha chol tur an tho sap nu chuan Miss Limit chuan Mr. Changa chu in biak puya asoma an pani chuan ti in Miss Limit chuan contract wang mai ya nupui nei ti a sha thu te chu asoya lo thei lo wanga ni ti sha thiamin alo nga tur thu te chu asoi te la Mr. Changa chuan alaka chan bak ril rudanga putlo thu chu shilin nupui nei la ya ni a nupui chu a mangai thu te chu alo soi ve bok Miss Limin a feelings chu mangai na ani lo ti sakin in khata in nai taka meichia le mi pa in cheng du na inin ngai na satlia ringot ani kha ti in lo nia la Mr. Changa chuan angai dan chu alo pompui lo na sa isanamin present mangai khan yan sui hi ka du tak zet ti ka fya to a kanin zom na chu atir chuan contract mangpo ni mai thei ma se tu na chuan ani to lo min sha chian kha engki ma afia na thap ka du chin ti yan sui hi ka mangai nge ni ti ka fya to boka contract hi lo zo po ni se yan sui hi ka nu pui tak ni turin ka du ber thawa ani zel bokang alo ti bur si Miss Limi po abeidon mel hle yan sui chu apu damdo ina om le wang chuan man mo dewin apu omna ruma chuan atlan luta a thatle thatlo chu zot ngal vatin apu chuan a tha thu lo soin Mr. Changa omna chu azot vata yan sui chuan na thila anjin chwa thu chu soin tu te nen nge ti alo zo le chuan Miss Limi le a tho pui dang te hau nen ti in lo chang mai apu chuan Miss Limin Mr. Changa adu ve ti alo shereng nge ni ingai to lawem ni ti in a zo ta yan sui chuan Mr. Changa chu arin tok thu soin engma har satna omlawa a hna ni a keima wanga a tuizonga ti lo pha ka du lo alo ti a apu po chuan yan sui ngai dan chu tha ati puin yan sui chu atu patan chuan adu zwal hle a
Mr. Zhang ale Miss Limi chu an no pan lai chang to in Miss in ang tak le an ngai na zong thlenga in ang an ni a chu wang chuan anin mil le lutuka in kop tur chi an ni lo ti a soin atupa chuan yan soi chia adu ti a chan thu te chu soin thil in mil lo le lutuk chu anin rem ngai lo mishinga ngat phei chuan ti a shilin Mr. Zhang ale yan soi chu anin koprem thlap jok thu te chu a soya yan sui po ahlim ve hle Mr. Zhang an yan sui ron biak chuan apu in adam do in omshil ri lo tur ra alo ti wangin chuan lamdang siamin dam do ina anom thu chu azep ta thunga apu mu zo chuan dam do ina linanen chuan in tokin Mr. Zhang abula kalpui tur chuan soma lina po chuan alo rem ti ve maya kalkonga yi chu som phein lina le yi chu in nya kong tluanin an chan na ve ve a chuan an chang het boxi a anin koprem chu yan sui chuan a ring thei ta chia lawa yan sui chuan ti ngai na po a sheber to lawa Mr. Zhang ate thlen na hotel an va thlen chuan an hotel room omna an zota an na thok hawin an customer to privacy thilani wangin an shil thei lo thuan lo soi boxi I chuan lem changin a pasala thleng ve a buma mei chianen anom dun anga soin chap derin a zo tak ngat ngata chuan an mual phau hlawin an shil ve ta shama Mr. Zhang ate room chu bi thla in rin ange in Miss Liminen chuan an lo om dun zui tuk ver phe na changin an chan thum chuan an thu soi chu an ngai thla chapa Miss Limi chuan chhun lama an thu soi chu a sha thiam theilo thu soin yan sui chu a englai tak nge a du ti te a zota an no pan lai changin a sha chianga mathematics a chel za te po yan sui chu atana ruata ni ti a chu chwa dan chu a zota Mr. Zhang chuan yan sui ne na an chen du na changin ni tin za a 83% chu yan sui nen hun an mangdun angani a chuta chuan 73.33% chu engma ngai to lo le aril ru zong zonga lim tak le mol mang taka yan sui bula huna man thei thu soin chu anun dan tur alo rat zinga atel ngai lo thu soi ma se yan sui hian kong tam taka a tha zongin anuna thlak dang lam saka mei chepa ngai ve mai mani se atan chuan a special thu te chu a soya yan sui le a chan te po chuan Mr. Chang chu soi cha an lo ti lutuk Miss Limi chuan itan hian enge kani ve chin hun kan man dun chung zong khan min du na chete ma ilo nei ve ngai me alowem ni ti ina zota Mr. Chang chuan nang le kai chu mana changin chan chatak kan ni renga lom mi sha changa ni lomi ka omdana ka du chin le du chin lo che chu I sha thiam ka ring ti ya changin nang le kai chu kanin mel lu to ka line ngil tak pa ni chu angil ema wangin a in su boi china nun tak taka po hian line ngil tak chuan a ko puyatan a opposite sia chu amamo zo ka ni ti ka chu chua ka keile yan sui ang cha hian nang po itana ruat mi pa ila ton ve ngei ka ring ti in a shila Mr. Jangarin om lu tok chuan yan sui ril ru chu alo ne lu tuk Miss Limi po in sha thiam ve in a top nan in thla nan ti in Mr. Janga chu ka kwa thei che em ti in a zota Mr. Janga na chan lo wang chuan kwa mai tum chu a ku chulek chuakin chibai chu alo tum ta zoka Miss Limi chuan kwa adu lo ti a sha thiam zui ngal an re tak wang chuan yan su in anin kwa hlau thong zetin a en thla chu dar thalang chu a to ripal poi tilu tukin an lo chwa ma in an chan thum chuan tlan sia chu an tuma Mr. Chang chuan thom om na lam chu pan vatin yan sui te chu an tlan chiat ma in awa muman ta si a an lo lai kwal ve lutuk yi chuan lo chong khal vatin yan su in thil man mo thlak deuh soi tur nei wanga an mo du wanga an ron pan thu chu alo soya yan sui chuan an lo en thla chu in thiam lo deuhin apu chung chang shil tur nei thu chu alo soya
Mr. Chang chuan a thu soi po ngai thlo chuan pan na yin midang zong zong mu lai chuan a fop ta chota yi te pahnih chu an lo lai lutuk Miss Limi poin Mr. Chang ril ru chu alwa ve ngai don lo ti a in she thiam ve ta boka nyang chu ril runat mel takin akal sona Mr. Chang chuan anin kis zo chuan enge kapu chanchin min shil tur chu ti in a zota yan sui chuan apu dam do in na a om thu so yin ma se lo thon om ani lo thu chu a shila azana zanin apu motor chuan in khalletin dam do in lam chu an pan ta nga la yan sui chu a comics zia a hi chho zel wangin rampon lama chang Mr. Kobayashi yan a hnuaia a assistant na thok turin kumthum chhunga tan contract sign pui adu thu melin ron shila yan sui chuan Mr. Kobayashi chu alo she hle a ngai san deule a tet lai changa a idol chin lo ni ve renga a phur hle ma se kumthum chhungot Mr. Chang kalsan chu she in a ril ru chu a buai hle a u chu ronin a kalang nge kalawang ti chu a zota a u chuan I gym nge I hmangai thlan zo kang ti in lo zot let yan sui chuan nang ni la engzok nge thlanang ti in zo chuan nang le ke chu kanin ang lawanya he thila hian I du thlan na kha apoi mo berti shala nang le ke chu kan mi zia ain ang law ang bokin tu na po hian I du thlan na chu ka du thlan na ani kher lau thei ti in a shila chuti la chuan Mr. Chang chuan lo kolin damdo in a kal tur chuan aron ti a damdo in chu thlengin Doctor chuan apu chu anat na azwal to wangin anzai vat lawani chuan thlani bak adai arin to lo thu le zaidon poni se tu na adin hmuna chuan an khoi ngam to lo thu te chu a shila an pahni chuan apu ruma chuan omin an ril ru chu a hadunin she oman ti ve hle a damdo ina chuan Miss Limi khalo kalve in apu chanchina shat wanga ron hmuani thu le apu natna lama special big le zai thei tur doctor a hmel sha thu le apu nadan a shela arun chan le na te chu entirin chutia apu zai thei turan mu chu an hlim ve hle a ma seram pon lama an kalangai don thunga Mr. Chang chuan apu damna turani phot chuan alo hnel lo viau mai Miss Limi chuan a chwa ma chuan yan sui chu Mr. Kobayashi hnuaia assistant tura atling alom pui thu chu asoya yan su in alo sheve chu makati hle chuti ralin rampon lamda ya kumthum lai akalangai don ti Mr. Chang na sha chuan a chhong viau bok Mr. Chang chuan doctor le kha vel chu apu doctor chu muti rin a tha ati puile puilo te chu azota apu tan chan sa om theyangem ti tlang taka shil tur chuan a shila doctor po chuan apu chu a serious to a chang tak chuan a soi thei bik lo thu soin ma se rampon lama chuan man ruwa te nei tha in an doctor soi lai hi mithiam takalo ni bok nen chance a om thu chu alo soi ve boka le lama yan sui poin Miss May ne na Mr. Kobayashi hnuaia tho chu du viau ma se tundin hmuna chuan a hnor ri tho chu alo soye Miss May chuan a career zong zong a in nga thu le a lar zwal thei dan tur te chu a shil ngal po in yan sui chuan a gym ti hlotling ma se a hmangai le ama hmangai tu te hlata a om chuan a hlim fam kim don chuang lo ti a soin a nangai tho chu a thlang ta zoka Miss May po chuan yan sui chu makati in a mahun tur zong zong le a lar dan tur zong zong kalsana a mi pa hmangai a thlang thei chu a chuang ru hle a Miss Limi chuan Mr. Chang chu a fala mu in apu chu rampon lama kalpui chu atumta emti azota a kalpui don ani chuan ani po alet le hun chep to a arwala kal tur chuan alo soma Mr. Chang chuan thutluk na ala siam lo thu le apu din mun a tha ji lo wangin zin pui chu a thengem ala chan lo thu te chu a soi ve a
Miss Limit chuan azin chua she chan chu yan sui wanga pu in apu chu ngai to masatur chuan a shila Mr. Janga poin yan sui wang ni lo thu le apu shi sel na angai poimo ber thu chu alo soi ve bok Reilo te emoti chungin kum khat chu alo ral ve de ra yan sui po a subject ba kha presentation penon le tur chuan akala tun chum chu ama chawa kal lovin Mr. Janga chuan kalpuin pon lama alo ngak thlap boka yan sui po in thei top chwa in a thesis pek tur chu zirtir tu te ma chuan a soifia a tun chum chu a pas ngei to po arin om viau a zirtir tu chaboka a thesis pek zo chuan Mr. Janga nen chuan leng kho thongin katne na soi turin em ti in a zota Mr. Janga chuan thesis pek zo thei wangin lompuina thu lo soya chu chau chu emni ti in yan sui chu alom lo hle a Mr. Janga chuan kanin nei contract po azo ve che a ti in anu pui dik tak ni to tur chuan asoma yan sui po chuan alo be seiruk rengani wang chuan lim fe in alo rem ti ve wat mase kum khat chung Mr. Kobayashi ne na zirbel tura kalphal sak tur chuan ngenin chumi chung chuan apu chu alo enkol ve thunganga tiya soi chuan Mr. Janga chuan alo rem ti ve maya ti chuan anin nei thar non le na nem nge nan mopa in mo nu kis theye Mr. Janga chuan ti in yan sui chu a fo pa ti chuan nupa tak tak an to ti nem nge tin anin mangai thu te chu in shil tonin an hlim don hle a yan sui graduate ni po chu lo thlengin a chan te chuan lompuin thla te chu an lak puya Mr. Janga po a graduate lompui tur lo kal ve in lina te chuan an nu pa a thla te chu lak sakin an hlim tlang hle a yi le lina ero anin kar chu ala thachia lawani mel an la in chen ta char char alas na ni to boka hun chu aliam chak khop mai yan sui jin chwani po chu alo thlenga Mr. Janga chuan airport thleng chuan thla in anin vai liama lina po Africa a hospitala na chazok mu in kalatum chu yi chuan thla in ngai dam te dilin in renew le adu thu chu asoya lina chuan anin kar chu a that therin to lo thu le chiani reng zok chu thlangin yi chu atop nan kwa wangin anin thaliam ve boka yi chuan khanga belpa to zong te ayin lina chu ata na mi pachaber ni ti a hretchwak tlai lutuk chu a in sir hle a yan su I restroom a omlai chuan Mr. Janga lekha nu chhia abeka lo da chu mu in a thlo chwa thlenga a en liam thei lo wangin ngai dam lo di la a bopal takin ti in a kal na lam tur te chu a zia saka a lo nga reng tur thu te chu a in zia ka yan sui po kal thengang bik lovin a ril ru thak le in airport ta chang chuan a chwa ka taxi in Mr. Janga omna lam chu apana cinema hola Mr. Janga chutlai chuan abula yan sui chu chuve in makalo ti hle a engtin nge chulai hmuna chuan om ti a sha ta lo zo chuan yan sui chuan amma a soi to alu ngai chang chuan cinema hola kalin comedy lama enchin thuwa soi chu alo soi chwa ka Mr. Janga po chu alim hle yan sui chuan zin chwa chu aril ro thlak le thu soin tuna ri chuan a chung ko bula hlim taka omri adu thu chu soin nakina atan hun chadang ala om mai tur thu chu asoya Mr. Janga po yan sui kalbo talau chu a thoveng ve ta hle an po ber po in risk la a ramdanga in enkol chu du talavin akumatam to bok nen a hun ve to boka ti in a om ang anganun man chu athanga Mr. Janga po chuan shi om ti viau ma se a pu du thlan na chu za sakin damdo in a chang chuan anin la chhuaka yi po lina ngai chuan a room a tom chot jenga a engti ma chu a phur to lawa atopa chuan in ngai to harin Africa a lina zui ve mai chu tumin thutluk na asiama lina chu a bezuya lina po chuan airport ta alo nga tur tho chu aron soya a hlim hle
yan sui le Mr. Zheng ate po apo shisel na achalo bok nen ama chaw om tir chi ani si lawa ti in apu du thu sam angin luipui kama a in lian taka chuan an pathum chuan omin hlim takin hun chu an hmang ho ta zela.